tung tung chu planet sang sang a eng tling sang e zuan thei ti an hawng masa in kan lei a 1 gram hi planet thenkhat a gram exam nge ni ti kan thlir ho anga kan earth gravity kha 9.8 meters per second ani kha thla a chuan 1 gram kha 0.17 gram alo ni anga Mars a chuan 0.38 gram alo ni ve thungang Jupiter a chuan 2.5 gram alo ni an vai khan kan lo ti don lo chan chu an gravity ang kha an oma kan ho kha kan lo tel don ni Sun ni a chuan 27.9 gram ani ari an ri zong so asana piangin an gravity kha sang ti na ani on zuang chinang le leia chuan tlang puin 0.45 meters kan zuang thei tlang puyamin ran pa nga hian tin Jupiter a chuan 0.17 meters asang zuang thei anga Venus le Uranus le Saturn te hi an gravity nanga 0.49 meters izuang thei don ani Mars a hian Mercury nei ain anga 1.18 meters sang izuang thei don izuang sang hlek don tina ni chu thla an zuang ve chinang 2.72 meters thla chu izuang sang thei hle don mai fit lo nga la nia chuan asa lutu bai tuiral vek palang izuang thei lawang baka a gravity sang lutu